Tun tum chu hnam kawlh sen leh mikhual lawm lo tak, Indian Ocean-a tuma tlawh pawh duh lova awmte chanchin hriatchianna i nei leh dawn ang u hmiang. Hnam tlawh pawh loh, Sentinelese hnamte hi North Sentinel Island-a awm an ni a. He thliarkar hi Indian Ocean, Bay of Bengal-a thliarkar pakhat niin KM 59.6 vela sei a ni a. New York-a Manhattan Island nen hian a intiat tawk vel tur a ngaih a ni. He thliarkar atanga ram hnai ber chu India ram ni mah se an intlawh pawh lo thei hle a, a chhan chu Sentinelese hnamte hian mikhual an ngaina thlawt lo miau a ni. Pawn lam miin an hnaih emaw, an hmuh emaw tak ngial pawh hi an duh lo va, hnaih deuh tur nia an hriat te chu an lo bei hmiah hmiah mai zel a ni. Hei vang hian an awmna thliar kar bakah chuan eng thil nge awm ang tih vel chu an hre lo viau tur a ngaih a ni bawk. Tin, Sentinelese hnam te hi hnam upa tawh tak an ni tih pawh hriat chhuah a ni leh ta zel a. BBC report in a tarlan dan chuan North Sentinel Island-a a mi chengte hi Africa atanga Indonesia lam atanga rawn lut te niin, hetiang taka tlawh pawh duh lo leh inthlung hrang an nihna hi zahsakin lungmuang leh thlamuang taka tuma chim buai lova an nun ve theih nan India sorkar chuan he thliarkar hi tu tlawh pawh mah phal lovin he hmun tlawh hi a ben hial a ni. Chutih mek laiin India hian biak pawh a thu tha sawipui hi a duh lo tihna erawh a ni lova. Seventies, nineties chho vel pawh khan biak pawh tumin nasa takin hma an lo la tawh thin a. Mahse, an hlawhchham zel thung. Kum sanghnih pali kuma tsunami na tak a thlen chum pawh khan India chuan enge an an chanpuina te an mamawh em tia helicopter hmanga an va thli thlai chu an lo duh lo nasa mai a. Helicopter lam hawi zawngin thal an rawn kap chho pup pup mai ni. Hetiang taka khawvela hnam midang laka inthlung hrang ber an nihna tak hi mi tam tak rilru leh ngaihtuahna an lak chhan chu a ni ve miau bawk si a ni. Tin kum eng emaw zat hetianga khawvel changkanna leh tunlaina laka ta inla hrang a, mawlmang taka nung an nih avang hian Mithiamte chuan chimih mai hlauhthawn awm dinhmunah an ding mek niin an sawi bawk. Kum zabi sawm pariatna laia British hovin an tlawh tum pawhin he thliar karah hian mi sangriat vel zet an cheng niin an sawi a. Mahse tuna erawh chuan he thliar karah hian mi sawmnga atanga za sawmnga vel chauh cheng tawh turah an ngai thung. Nimahse hei pawh hi a rintlak lutuk bik loh maithei. A chhan chu tumah an zingah va kal a, va chhiar thlap thlap an awm miau si lo vangin chu ai pawh chuan an lo tam daih thei a, an lo tlem viau thei bawk a ni. Hnam tlem te ni mah se an hnam nun ze mak tak avang leh American missionary chanchin tha hril tuma he thliar kara lut an lo thah atang leh lek phei kha chuan anni ho hian khawvel pum ngaihven an hlawh chan ti ila kan sawi sual awm lo ve. Kum 2018 khan American mi kum 27 upa John Allen Chau chuan heng hnam te hnena chanchin tha hril tum hian he hmun hi a pan a. Tlawh pawh ngai lo an nih avangin a hmun thlen ngawt pawh hi a harsa khawp mai. Sangha mantu pakhat chu cheng singkhat sanga a ruaiin a inhruai tir a. Tuipuia duty, Coast Guard leh Navy te chu a hmelhriat pakhat puihna in a pal tlang thei hlauh bawk a. A ni khatnaah chuan thil pek hmanga innel tir phawt tumin a kirsan leh a. A ni hnihna atang chuan chanchin tha hril chan a tum a. Mahse hemi ni hian anni ho chuan a Bible ken lai thil tlang thelin thalin an lo kap siah mai ni. Tih ngaihna awm hek lo le a kirsan leh rih ta a. Mahse a tukah chuan a ngai te bawkin a va kir leh ngat a. A hma ni lama thil thleng tih avanga hlaua tlanchhiat mai a tum hauh lo. A chhan chu he hmun pana chanchin tha hril tur hian kum thum chhung zet inbuatsaih lawk tawh a nih avangin a thil hmachhawn tur leh tawn tur te pawh hi a hre chiang hle tur a ngaih a ni. A mitchhawr pa kiangah chuan a rawn lam leh hun tur te sawi chiang sa vekin lawng atang chuan a chhuk a. Mahse min lo hruai kir leh rawh a tih hun a lo thlen chuan amah ber chu hmuh tur a awm ta reng reng lo mai a. Chutah a michhawr chuan chung hnam kawlh sen hoin a nghawngah hrui a hling a, boruaka an khai kang lai leh an lo theh leng lawp lawp lai chu a va hmu ta a ni. Mihring tan han dam khawchhuahpui tham chi zia zang a nih loh avangin a thi ngei tura ngaih a ni a. Chuvangin sangha mantu chuan thil thlen dan a mita a hmuh zawng zawng te chu India Police hnenah sawiin Mingopa chutianga lo khawihtute chu mipa pasarih lai an nih thu a sawi tel bawk a. Mahse Police te tan pawh hma han lak vak ngaihna a awm tlat lo. A chhan chu heng hnam ho awmna thliar kar hi India sorkar pawhin tlawh pawh phal loh tia a lo puan kha a ni tlat mai si ni. Case erawh hriat loh hnam mipa pasarih ten tual an that tiin an ziak lut ve ran thung. Tunah chuan zawn awm thei tak, heng hnam ho hian engvanga an anpui, an mihring vek te hmuh leh tlawh pawh hi duh lo em em mai nge an nih tih hi pawmawm taka chhan i han tum leh teh ang. Nichina ka sawi tak British hovin an tlawh tih kha record theih china heng hnam te tlawh hmasa ber tu te an ni a. Kum sangkhat zariat sawmriat khan Royal Navy officer Maurice Vidal Portman leh a chhuihhruai te chuan he thliar kar hi an tlawh a. Hetah hian mi paruk lai an man rubo nghe nghe a. Chungte chu putar pakhat, nutling pakhat leh naupang pali an ni a. Mahse Port Blair thlenpui an nih hnu hian putar leh nutling te chu an dam lova an thi zui thuai ta nghal a. Naupang ho pawh chu an nuamsam lo chen a. An tihngaihna hre lo chuan chung naupang te chu an va dah kir leh ta a. Hemi rual hian tihlawm nan thil pek thahnem tawk tak an keng tel bawk a ni. Mahse hetah chiah hian natna an lo hmelhriat ngai reng reng loh. An taksa a natna dotu in a do theih loh. Pawn lam natna chu chung naupang pali Portman-a'n a rawn kir leh te chuan an pu lut ta a ni. Hei chiah hi pawn lam miin an tlawh pawh an duh tak miah loh chhan leh an tlem tak viau chhan hi niin mi tam tak chuan an ngai a ni. Heng vang hi a lo ni maw tia ngaihbel theih takin hemi hnu lama an thliar kar tlawhtute reng reng chu an lo bei deuh zel ta mai bawk a ni. Portman-a'n he thliar kar a tlawh hnu kum sangkhat zariat sawmkua paruk khan Great Andaman and Nicobar Island atanga misual tlan chhuak pakhat chu he thliar karah hian a lo va tlan chhe tawh a. Ni eng emaw zat zawn a nih hnuah amah zawngtute chuan a ruang chu Senital thliar karah hian an va hmu ta a ni. A taksa ah chuan thal a kahna hnu hma a awm chuk a, a hrawk chu zai a ni bawk a. Mahse a ruang la tute chuan hetih lai hian Sentinelese hnam ho chu an hmu hauh lo thung. Hetiang deuh bawk hian kum sangkhat zariat sawmkua panga atanga kum sangkhat zakua pali inkara Andaman and Nicobar Island-a Chief Commissioner hnathawk lai Richard Karnak Temple pawhin North Senital thliarkar chu misual tlanchhia man tuma an tlawh thin thu leh an ruang bak hawn let tur a awm ngai loh thu a lo sawi tawh a. Heng avangte hian Temple-a chuan Sentinelese hnam ho chu hnam kawlh sen leh rapthlak tak an hmel hriat loh chu tu pawh that hmiah hmiah mai zel thin ang hialin a sawi bawk a ni. National Geographic te pawh hian kum sangkhat zakua 74 khan sipai thahnem tawk tak nen documentary film siam turin he thliar kar hi an pan a. Mahse tuipui kam an thlen chuan ramhnuai lam atangin thal a rawn thlawk chhuak ta sung sung mai a, pakhat phei chuan an director malpuiah a fuh nghe nghe a. Chungte avang chuan kal chi zia zangah ngai lovin an thil pek tur te chu a him chinah hnutchhe in an kirsan leh ta ngawt mai ni. Kum 1981 August ni hnih pawh khan Bangladesh atanga Australia pan tur lawng lian MV Primrose lawng chu a chhiat avangin North Senital thliarkar bulah hian an chawl vang vang a. Hetih lai hian thliarkar atang chuan mipa 50 vel zet te chuan an hriamhrei hrang hrang hmangin an rawn beih rawn chiam tawh bawk a. Mahse tuipuia thli thaw nasa lutuk avang chuan an him thei hlauh thung a ni. Kum 2006 January ni 27 pawh khan India pa pahnih sangha man thin Sundar Raj leh Pandit Tiwari te chuan a hlauhawm tia mi sawi thin te chu awi duh lovin chak ai khawrh tumin a rukin he thliar karah hian an kal nu a. Anni pahnih pawh hi rawng takin an lo that tawh a ni. Anni pahnih phei hi chu an ruang chu mauah tawn betin tuipui kamah chuan an lo tar a ni awm e. An ruang lak tuma va pan hnai India Coast Guard te thleng pawh chuan an lo bei leh zel a. An tina let ve dawn te a nih loh chuan hnaih chi zia zang an nih si lo vangin An ruang takngial pawh hi lak theih a ni ta lo a ni. Hetiang taka hnam kawlh sen leh hlauhawm, tawn chak awm loh tak hi ni mah se anmahni tlawhtute zawng zawng erawh hriamhrei nena beiin an lo tihlum vek chuang hauh lo. Kum sangkhat zakua 67 khan TN Pandit, Anthropologist leh Anthropologist Survey of India thawk hoin sorkar mi pawimawh tak tak mi 20 zet te chuan inthian thatna siam turin thil pek thahnem tak nen he thliar kar hi an pan a. Hemi tum hi chuan mak tak maiin tumah an lo bei lo a ni. Tin, a hnu fe, January nili kum 1991 khan Indian nu pakhat, Doctor Madhu Mala, anthropologist leh a team hote chuan he thliar kar hi an tlawh a. Anni pawh hian beihna leh rik rapna pakhat mah tel hauh lovin inlaichinna tha tak an lo neihpui thei tawh a ni. A tawp nan heng hnam rorum tak tak te hi hring ei an ni em? An anpui sa ei thin hnam an ni em tih zawhna hi chhang leh lawk teh ang. An ei ngai hauh lo ve tia anmahni biang biakna neia an tawngka ngeia an sawi chu awm lem lo mah se, khing an mi thah tak hrang hrang te taksa an suasam dan leh an ruang an sawngbawl dan atang te leh a then phei chu Ruang hlawm tur la awm te an nih nuk hlawm avangin an anpui sa ei thin an nih chu a rinawm lem lo a ni. Awle, engpawh ni se video te a ninawm hman loh nan tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela video leh pekah kan inhmu leh theuh dawn nia. Thlirtu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.